Vau thani somni panga ni lai ni kan lo thleng ta reng mai khovel thu thar lang sar kan han ngai thale dona hei Middle East lam mi pui ngei ven thu pani wangin kan han puang le dona update engemaw zat a om le to a tuntuma hian kan han puang le anga chumi hma in he in dona hian ngong lian tak ram hrang khovel ram hrang anei chho mek ani kan hriat to ang khanin oil gas harsat na ram hrang ten an tok mek ania India po hian hei LPG a abik takin harsat na kan tok chho mek ania maro chu Strait of Hormuz atanga India long aron chhuah zeu wang hian kan momo then khat a phuruk vele bok thina chuti lai chuan India sarkarin Asia khotlang lam buaina chungchang soiturin party zong ai o all party meeting a kova sarkar le pui chuan Asia khotlang lam buaina le angong thei thil rang soi ho turin all party meeting kovin meeting nei hun tur hi thothan nia Prime Minister Narendra Modi an Parliament a Asia khotlang lam buaina chuak thil hlo thon om ani thule harsat na soilok theilo thleng thut thei ani chungchanga rotna siamin hemi chungchanga hian all party meeting nei a rotani kha Prime Minister Modi chuan Parliament a Asia khotlang lam buaina chuan economy mai baka ram himna le mi hring puina kong thlenga ngong anei thu soin khovel huap po harsat na rang a thlen mek thu atar lang ani kha Asia khotlang lam huam chung rama India tho pui crude oil alak lu na le sum don na lama tho pui ram te chuan indona thlenga wang hian harsat na an tok mek ani Defense Minister Rajnath Singh point India Defense lam a in pe thatok MT hriat chian na turin review meeting alo kai hruai to boka meeting a hian Chief of Defense Staff General Anil Chauhan te Air Chief Marshal Amarpreet Singh te General Upendra Dwivedi te Admiral Dinesh K. Tripathi Defense Research and Development Organization Chairman Samir Kambat te le mi poimo tak te antel ani US Israel le Iran indona awanga Asia khotlang lam huam chung buaina hian karli chung o ta a tuipui kaltlanga sum dona kong poimo tak mai Hormuz Strait po angong boy le a Iran hian an la khar ani buaina chuak hian zia omlam alapan theilova he thu kan buat se lai thleng hian Israel US beina chan let na atan Iran hian Gulf ram huam chung le Israel te ala be chunjom vezel boka ni min lam le ni zan te tin vu in lam thleng po khan borak thar halom rengani chuti lai chuan India ta na thulom om pakhat Gulf of Oman atangin India LPG tanker indolong ten an ron escort le a LPG phurlong lian hi Strait of Hormuz a akaltlang vele ta boka India long lian liquefied petroleum gas LPG phur chu Strait of Hormuz apal tlang nuwa India ron pan le a him taka ron thlen theina turin Indian Navy indolong lian chuan a escort a India long lian pahnih hi jak vasan thele pine gas te ni in anin zuya India indolong ten an veng bokani ship tracking data atanga alan dan chuan Gulf of Oman a hian tuna no mek ne soyania he thu ingai thlak hi chuan an ron chuak to mai thai long pani te hian LPG ton singkwa sang ni zaruk som pani an phura hi Ministry of Ports chuan thu chuan siama Ministry of Ports Shipping and Waterways sa Special Secretary Rajesh Kumar Sinha chuan hemi chungchang hi soin long pani hian straight an ron pal tlang ma hian Iran thu nei tu ten phalna an pe ani ati long pani te hian thoktu somthum pathum le long pani a hian pakhata thoktu somthum pathum long pakhata thoktu somni pasari anom meka March ni somni paruk ni riat hianin India long chol munaron thlen beisayani thu ministry lam chuan thu chu an siam India pana ron kirmek long pani hi Persian Gulf huam chunga India long somni pani tangkhang zinga mi te kha an nia ama hian LPG ton singkwa sang ni jasari som pani phur MT Sivailik le MT Nanda Devi chuan him takin India ron thleng to boka Asia khotlang lam buaira chuatran tir khan India long lian somni pariat te chu Strait of Hormuz a hian an om man tangkhang mek ani India hian indona a chhuah hma khan crude oil za a somret pariat natural gas za a som nga Asia khotlang lam atang hian a lut thina crude oil choklu atanga India ina rampona crude oil alak lu atanga azat ve ai tam chu Saudi Arabia Iraq le UAE atangin Hormuz Strait paltlang hian a la lut thina LPG alak lu zinga za asomret panga atanga somkwa panga le gas alak lu za asom thum chu straight pal tanga lak lu ngai anni indona thudang kan puan ma in Colombia chiat to na lian tak mai hi han ngai thlak chhun zomila
Colombia chuan sipai thlawna a che suala mi somruk pakua an thi kai ta he thil thlen ran tir khan a hlim chhawn khan mi somruk paruk vel thi anga report ani maro chu hliam an lak chhuah boral ta te le mi thi an lak chhuah bel bawk awangin tuna hian mi somruk pakua thi anga report ani ta rapla khop mai Colombia sipai thlawna che suala wang hianin Colombia lam chun buai hle he accident hi Amazon province Putumayo municipality Puerto Leguizamo a thlenga ania Colombia sipai thlawna pakhat an ram chhim lama a thlo chhuah hnu loka atla a hemi wang hian mi somruk pakuan thi kai ta mi somnga pasari chu natakin an hliam mek ani ti in thu nei tu te chuan an soi Lockheed Martin siam C-130 Hercules thlawna hei hi sipai thuam phur bungraw phur angchi thlawna lian tak mai kha ania mi za somni parukan chuanga thotan khan he thlawna hi tla ani kha Ecuador le Peru chimlam ramribul Puerto Leguizamo a thlo chuan hnu loka atla ramngo atla a kang mai a chuak ngal bokani sipai lam chuan thu chhuah siamin hliam te hi damdawi ina phurlu ngal an ni thu soin ruang te hi lak chhuah ni boka ruang te hi khopui Bogota a forensic official ten tungen ni ti hriat theina turin hma an la boka chumi hnuah chuan an chung te hnena thon le han ni Colombia President Gustavo Petro chuan he thlawna hi Hercules CJ-130 hi kumsang ni somni khan rampa ni US Colombia thodun na hnuaya Colombia hnena hian US hian an pe a tuna atlak chan hi chui chian mek ani a azo tok ai tam a phur nge ti te po chu tuna hian inhialna om mek ani boka Nistran kha chuan helpol minan bei niang ti thu thang te po an puang nge nge maro chu Colombia lam chuanin helpol beina wanga tla ani an rin lo thu han soi thung Colombia hin kumsang kha zakwa somruk chho top lam khan C-130 Hercules masaberan laya tuna hian C-130 lui then kha chu US atangin athom thatna an kalpuya tuna hian ti changtlun mek ani bokani thamasa khan Bolivia Air Force ta C-130 dang chu El Alto khopuya lotla to boka chenein pakhat adel chhevek bokani chu thlona tla chuanin mi somni an thinge nge ani kha ole video ma salama khan gantar lang jok to a Iran hian US alu jilve time ni ti chungchanga khan ania achan chu Texas khopuya chuanin oil thlifim na hmuna puak ring tak omin kang me chuaka kha US lam chuanin Iran thil ti ani lo thu chhuah siamin an tar lang ngal wata hamaro chu indolai ani a Iran hian US su atheina pianga beitumin man la ania US mainland hi Iran atang chuan KM singtel ania Iran chuan be phak lo turangai ania maro chu Iran hian tun haya Diego Garcia Indian Ocean chuaka a UK US base te po an ron be ania heta Azerbaijan lamte tin Turkiya Incirlik Air Base te po Iran lam hian an ron be thleng ania chutiang chuanin atheina piang US poi khoi hi Iran hian an tum ve mekania chuti lai tak chuan US Texas state a oil refinery kang chiam mai hi Iran thil ti aniang ti chu rinna lian tak om ve mek bokani Texas tui pui kama oil refinery a kang mai chuak kha ti to pani to a boruak quality test ani hnuwa a him to nia soi ani boka boruaka mai khu tam tak chuaka wang khan helai che vela mi pui cheng te po in lama tom turin hril an ni amai ro chu na chuanin chung kho khirna te po chu thla dul ani le to a Houston khochaklam mel somkwa kilometer za somli panga bor vela hla Port Arthur a Valero refinery puaka khan hliamanom lo ni in Valero thu puang tu Kerol Habat chuan a soi refinery a diesel hydro theater unit chia chuanin Iran indona awanga diesel jet fuel man sang to su ati zol thei ti in University of Houston Vice President chuan soi ve boka Middle East indona ommek wang hian helai Texas a oil refinery kang hian Iran thil ti aniang ti rin helna lian tak asiam mek bokani amaro chu finfiana engma omlo Iran lampo hian thu chu engma an siam lo ni in alang bokani he refinery a hian thoktu zasari somsari velan oma nikhata oil barrel nuai thum sing thum sanga velan process theini in Valero website chuna tar langa he plan hian heavy shore crude oil hi gasoline diesel le jet fuel a an thlifim le ani Iran lam news han ngai thlak chhun zomila Tehran Times in atarlan danin Israel Intelligence Agency te munma IRGC chuan hlotling takin an bei thu an puang IRGC chuan thu chua siamin Operation True Promise 4 Iran ina akal pui meka hian hubalak na voisom sari pakuana mar ni somni pali ni min khan kalpui ani thu an puanga heta hian Israel munma tam tak an intelligence
facility poimo tak tak an ka chiat sak ni niran lam chuan an puang IRGC chuan missile chak tak tak Khyber Sikhan Khyber Buster an ti te imat missile te Seizil missile ba ka IRGC Aerospace Force tena destructive drone an ti suicide drone engemaw zat an thon chuak boka Zionist sarkar layer air defense te lotling takapal tlangin Israel marle chimlam Tel Aviv muna te po bepui thlangna lotling tak an kalpui ni in IRGC chuan an soi chanele somproka Israel Intelligence Agency te mun him nia soi thin tuna hian lotling takin an bei ni in Iran thu chua chuan a soya Ramat Gan le Negev Israel sipai malak na sang te duta an mun pui te Israel sarkar logistic le chimlam sipai enkol na mun pui bir siva te po an beizinga hian atelani ti in IRGC chuan an be pui thlak chungchang an puang IRGC nan tarlan danin Palestinian ramlua zonga meikhu kang meichuak thuk tak tak te IRGC nan tarlan danin hela Israel le ache vela meikhu kang meichuak ngoi te chutiang te chu Iran malak na vek ani thu an puang boka Iran in missile drone theina chiang tak anei zia fin fian le pholan na ania melma air defense te an paltlang thei ti khovel hriata alan tirna ni ti in IRGC chuan an beipui thlak na han soi bokani Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC chuan February ni somni pareta leader of the Islamic Revolutionary Ayatollah Ali Khamenei tha ani nuwa US Israel sarkar chuan Iran laka torna nasa tak atlen to ni ti in Iran lam chuan thu chuan siama sipai beipui thlak na lian tak tak te an kalpuya chumi chang le tur chuan Iran chuan thei to pachua tuna hian ni somni pangalai mai Iran chu chak takin alading thei ni ti in thu chua siamin Iran chuan a chak zia khovel hriata pholang ani ti in IRGC chuan an soi ve bok o Iran lam media te chuan tuna indo mek na hian US su indo na atanga put chua tumin indo na atanga tlan chua tumin chuan lam rang siama Iran chuan US an pu mek an top general chuan min lam khan thu chua siamin an major general Abdul ani chuan Miswal American le Melma Zionist te hian Iran thendar tumin indona an kalpuina sa takin an beima se an hlotling don lo indoni masabera khan Islamic Revolution hruai tu Ayatollah Ali Khamenei le hruai tu lok engemozat te armed force sipai ho tu huaisen engemozat te an martar ti in IRGC chuan an soya hei hi Melma te chuan hruai tu omlovindar kar somli pariat chungin he nam hi atlu chhema yang an ti Iran Armed Force te chuan thunun ngal thei anin ring ani amaro chu pathian khongaina wangin Iran namro puile huaisen tak chu tuna hian atlu chhelova ni somni panga jet mai indona chaktakin la kalpuyani ti in Iran lam chuan thu chu an siam ama cho chu angei indona US chuan tuna hian beidon na lian takanaya chu wangin he indona tang hian tal chu atuma dot mangin fake news mangin Trump chuan ma ala mekani ti in Iran lam chuan thu chuan siam bok an general chuan indona hun khirtaka hian Iran Armed Force zong ten an chakna an hum himanga Islamic Revolution hruai tu Ayatollah Sayyid Mojtaba Khamenei thunhuaya chutiang chuanin an zaumna hum him turin inpek na nget tak nen an beizel do ni in an general chuan a soi hetila hian Iran lam thu chuadana chuan nimin lama inbeina Irana hianin Melma drone engemozat aron luta IRGC air defense ten hlotling takin an lo kap thla ni an puang Hermes drone ral thuam phur engemozat teran van boruka an ka thlak thu Iran lam chuan an soi Hermes drone hi Israel drone ani kha ral thuam phur thaya kap chuak thaya chuti la intelligence gathering atan thuruk le information la khom tu tan atangkai bokani Iran integrated air defense network thunwaya Israel drone te hilo ka thlakani ti in Iran lam chuan an soibok Iran Armed Forces of Iran in Indona trana ni tangkhan Melma drone ti chet zat chu za somthum atling to ni Iran air defense te hian fighter jet te po engemaza tan kap chetoni ti in thu chuan siam boka America thunai na du wangle miram nek tuma ma alakna kaljela hian Iran chu thlan muala achang mekani ti in mide then khatte chuan an lo puang ve boka he indona hian chhena tam taka thleng to mek rengani Middle East rampoma UNESCO mun ma tam tak ti chiat ani to thu tarlan ania
Strait of Hormuz khar mek ani wang le he indona a buaina hrang awang hian oil din hmun po danglam chho zela a changin an sanga changin an tlan hiam le a chutiang reng chu nia tuna hian barrel khata dollar za sombor vela kai chhole to nia hriat ania maro chu media then khaten 5% in crude oil man hi asanga tangkhana tlan hiam le to ni an soi ve boka indona hi a rei chho zel ni chuan dollar za somnga emo zani sompanga bor vela crude oil man po hi asan thei an ring hial ani tuna hian Moscow hian ni khata oil man atang rungatin dollar makta du za somnga vela la lut zel nia soi ania Russia chu he indona chhor tangkai tu zinga mi ani mekani he indona awang hian Moscow chuna din hmuna song het zel nia soi ni boka tin China Cross Border Interbank Payment System CIPS chu energy trade ta na man ropoi mo berani chho niangai athai ani ta boka o be puithlang na tharni zan le voin lam khana thleng lia Tehran chhim lama Israel chuan be puithlang na thar lian takina kalpui nia soyania heta hian mi som pani zetan thi mi som ni pariat chuang an hliam ni in Israel le Iran lam thu chhuate ponan tar langani Iran lam chuan thu chhu asiamin Tehran chhim lama varamin chenna hmuna be puithlang na melma ten an ron kalpui tin an puanga heta hian mi som pani an thi mi som ni pariat an hliam ani ti in First News Agency chuan thu chhu asiamin atar langa US Israel in dotran tira tangkhan Irana hian mi sangkhat zanga velan thi ta a mi singkhat sangret zanga somnga an hliam to bokani Lebanon lama po Israel in be puithlang na lian tak kalpuya Iran chuanin IRGC chuan Lebanon laka Hezbollah laka na taka cheto lo turin Israel an vo thar bok Hezbollah din hun hi acha chhozel ni na hriata nikum lama Israel ne na anin do chiam khan Hezbollah te hian ral thuam tam takan chana an ho tupa berna sarala te po Israel khan an da tha ani kha tuna hian Lebanon Hezbollah te chana chawzel nia soi ani Israel hian sipai engemazat division palia tengin sipai asingte Lebanon hian an tir luto nia soi ani bokani van boru ka treng ni Israeli thlona ten an chu zel boka chu leilam sipai tan an nor lut zel boka tuna hian thuthar bera chuan Lebanona darkar somli pariat chungin Hezbollah member somthum pathum an thi nia soi ani hemi ma hian Ministry of Health Lebanon chuan mars ni nia Israel in be puya thlak na atangin voin thlengin thizat hi sangkhat le somsari pani an tling to ni khana lo puang to bokani tuna mi somthum pathum an thi le ta ka wang hianin thi hian pung chhole don ta ni tuna hian Lebanon Disaster Risk Management Unit chuan nitin report thar an siama chuan darkar somli pariat chungin Lebanon na mi somthum pathum an thi mi somkwa an hliam anti Hezbollah chuan Lebanon chimlam Golan Heights Israel sipai mun an bei ve bok Hezbollah chuan Lebanon chimlam Israel lam tele tin Golan Heights Israel sipai mun infrastructure laka be puithlang nan kalpui ve boka thu chua rang an siama he pol hian nimin lam khan Lebanon chim lama khopui tai be a mun rang atangin Israel sipai pung khom te rocket artillery mangin an be ni in an puang he pol hian nimin tlai khan Israel in dan lova alla Golan Heights te tin katzirin a Israel sipai infrastructure te chu rocket manga an be thuan puang Golan Heights si sangkha zuka somruk pasarin ruk in dawa Israel ina an lak an obzui tak kha hani a Kovel sarkar chuan Israel ramani lo thu an soi UN meupon Golan Heights si Israel rama ala puang lova aro chu Israel hian atanaya chei bola intam tak asato nge hani Lebanon official te chuan Israel sipai te hian litani lui khothlang lam lei an bom chhele ni in an puanga hei hi hilai Lebanon chimlam litani lui bul hi Israel hena obzui don ni in media tam tak te chuan an tar langa tuna Israel ina bepui athlak na po hian ground force atir lua hian Hezbollah te chuna takin an nor to langa ma an ron lak to lo na tur le Israel ta na hlo om man ni to lo na turin helai Lebanon ram chung Israel ram ria hian Israel sipai anom khat to ni in media tam tak te chuan an tar lang nge bokani o heti la hian Donald Trump chuanin tuna hian Iran ne na indo mek na Iran nen in biak na om ni na soya Iran chuan US ne na present lian tak apedon ni na soi thu hian kalan kalkwala Donald Trump hian mania darkar somni pali nuwa Strait of Hormuz chiranin an honglawani chuan darkar somli pariat nuwa Iran a beitur thu kha an power mun ma bom chet vek tur thu kha soyani khamaro chu darkar somli pariat azava Trump khan atita lovati lo chana po Iran nen in biak nan nei thule ara thatak chuak thei tin munan din meka wanga chu ti lawani thu te po kha soya
eng tak nge ni ang ti kha media lian ten an in rin sia ka mi pui in kan ngai ven tlang ania hei thuan kal zela Iran lam hi chuan in US nen in biak na pakhat ma kan nei lo an ti boxia maro chu Trump lam hian Witkoff le amak pa Jared Kushner te Iran betu an ni thu te ron puang chuakin tuna hian Iran chuan in US nena present lian tak apedon ti in Trump chuan a puang le ta a oil chungchang le Strait of Hormuz kai hnoi ani ti in Trump chuan ala soi deuh bawk ani ani na taka chuan US hian Strait of Hormuz hi thunun atum ni in a lang chho ta meka omje bera chuan Strait of Hormuz hi a thunun thei ani ngat chuan in oil sum don na Middle East oil sum don na zong a kalkong nei tu le thunun tu ani don awang hian ama ham thatna atana ramte nau zok run du mai US ang hi chuan in Strait of Hormuz thunun chu adu zek don tina ania chuwangin Donald Trump hian Iran chuan US nena present lian tak pek tur nei apedon ni in asoya Strait of Hormuz chungchang emo oil sum don na chungchanga US chuan hlok na lian tak nei atum don ni in alangani chutianga hlok na atuma wang mai maya khovel in kan tuar le siani chuan US te nomje hi khovel hian an hre chho zel don ni te pon na lang ani President Trump chuan in Iran official tenen in biak na chhun zom zel ani thu asoya inrem na siama du thu asoya Tehran ateng in present lian tak don ain beisei ni in a puang boka enge chu che chu chiang taka puan chhuala ni lo ma se give chu enge ni tia zona tam taka om Trump chuan nuclear ne na in zom ani lo thu asoya oil gas Strait of Hormuz nen ain kai hnoi ani ti in a soi thung ani hetia hian Iran chuan US nen eng in biak na ma an nei lo thuan na soi vetlat thung Trump chuan an hruai tu zong kan that veka chumi hnuah hruai tu thar thlang turin an pung khom le a kan that zel ani tuna chuan group thar kan nei dona chutiang chuan enge hmalak na lo thleng tur chu kan ngai changang President chuan Iran a hian regime change kan nei thei don ti in Trump chuan a soi sarkar kal phung thlak dang lam na chutiang chu US thil tum pakhat ni te pon a langa hi sarkarin thlak dang lam na ni hei hi sarkarin thlak dang lam na hani dona hruai tu zong te tuna chuan kan da thavek to a kalphung tharin Iran chu akal kan be sei ti in Trump chuan a soi Iran biak na chungchanga hian JD Vance US Vice President te Secretary of State Marco Rubio te White House Special Envoy Steve Witkoff tele amak pa Jared Kushner te po antel anin rolani ti in Trump chuan a soi bok ole Iran lam hi chuan in engma US nen in biak na kan nei lawon lati ve zel chu ni ya enge an thule la hi hriat hi ma har chho ta veo maya US hian in Iran na sangson na zong a hlip vek don nge a hlip vek ani chuan Iran hian US nena enge present lian tak pe ka tum mayam ni ti te po ngai dan lian tak om me ka nia mani do khan in US in Iran a lo sangson to na oil chungchanga a lo hrek to na te kha a suit then hani kha chutiang chuan in helai Strait of Hormuz thunu na du wang hian in Iran nena hian eng ang offer nge pek ti te po chu hriata chak om veo mai enge he thil thleng chho zel tur hi hriata chak oma US President in Iran in present lian tak US apedon nia asoi hi engang tak niang mo hint ero ape a oil gas Strait of Hormuz chungchang ani tin aron soi ani kha US la Israel chun Iran an be ani a an be chan ero adang lam ni in alanga Israel hi chuan in aram himna atan Iran in ral thuam hlo om anei lo na turin Iran chu Israel tan ram hlo om ani lo na turin Israel nakin zela Israel himzel na turin Israel hian Iran an be ani deuh bera stila chuan in US ero hi chuan in nuclear ral thuam kha chuan lam ve thoma sela ani na taka chuan oil chungchang ani taber ni hian alanga Iran oil thununa Strait of Hormuz helai Middle East oil bupui khovel zawzo kan ron thon chuana Strait of Hormuz thunun chu Trump thil tumber hi ani mai lo mo ti chu a chiang chhozel turanga yang voin lam Israel media te puan dan chuan in nisan lam khan Iranian cluster munition chu Israel Benebra atla nia soyani heta hian mi pakua an hliam le to cluster munition hi chim om veo maya kan puang matlhon lovin bom te nau ti takte te ballistic missile mora vu angkha ni bera chu kem sombial chunga po aper dar thai ania air defense tan ka thlak lei thei ani lova lo ka thlak sian po ni chuang lo chu wangin tlak van duai khani top mai mi hring chen na hmuna te in te deng che in bedroom lama te living room lama te tiang khan apuk pop mai ani a in a chia a hliam tam tak anom pha ani tuna thu thar bera chuan Iranian cluster bomb chuan in central Israel chiatna a thlen le nuala mi pakua an hliam he beine hi Israel Defense Force in Iran ral thuam siamna hmun nia an soi
Isfahan a be puyan thlak nu loka thleng ani Iran chuan US le Israelin voin lam khan Bushehr nuclear plant an be ni in a pu bok Benay Baraka hian kumsom ni pathum mi chu na takin a hliama mi pariat hliam dang an awm boka an zinga paruk chu nau pangan ni meichhia te pon omani ti in Megan David Dom ambulance service chuan an puang Nizan lam khan Iran missile engemaw zatin Israel harun beile amaro chu warning siren ti ri kan lo ka thla ka ni boka Israel simlam khopui eila ta chuan warning siren ti ri kan ya Jerusalem ate Central Israel mun thren khata te warning siren ti ri kan ni bok in Iran missile te hian Nizan lam khan Bahrain a be pui thlak nan kal pui boka heta hian Bahrain a hianin Moroccan civilian contractor pakhat athi nia soi hani Bahrain military thupuang tu chuan UAE milesa Bahrain a hian athi bok ni in an puanga Bahraini Force Defense chuan Iranian beina han lo dang ni in an puang ve bok ani Kuwait lama chuan Civil Aviation Authority ten Nizan lama Iran drone beina an lo dang ni in an soya Iran drone hian fuel tank be arun tum nia soyani hi Kuwait International Airport bulathil thleng hani nimin lam khan Israeli Air Force jet chuanin bom za som ni zet mai Iran target laka an kap lut nia soyania chungan Beijing a chuan ballistic missile ron ka chuan mun launch site tangte an ral thuam siam na weapon production facility te air defense system te an Beijing a hian atel nia soi hani Israel na target an Beijing a hian an ral thuam siam na Iran in ral thuam siam na explosive production facility chu chiang tekin an ti chhia ni in an puang bok hetila hian Iran Atomic Energy Organization chuan US la Israel hian nimin lam khan an ram chung Bushehr nuclear power plant an bayati heta hian projectile thren khat te hi compound a pu kamaro chu chiat na lian thama thleng lo ni in an soi American Zionist mel ma te hian Bushehr nuclear power plant na be puan thla kamaro chu chiat na an duangin an thlen thei lo ani ti in Iran thu chua chuan a soi bok o heti lai hian US News thren khat CBS te ABC News te na an puan danin US hian sipai thanem tak Middle East a hian a tir le don ni in an soi 82nd Airborne sipai te helai Iran buena hian an tir lut le don ni a soi ani Pentagon chuan tuna tanga rei lo te a 82nd Airborne Division na tangin sipai thanem tak Middle East a hian Iran uara chetla turin an tir le don ni a soi ani a Carly Borvela chuan an thleng thaturangai ani thu source chuan a tarlang source na tarlan danin US ina sipai tir tur zinga hian ground force lelama chetla tur chi angte a tir tel don ni a soi ani boka US hian ground operation kalpui turin in buat seina a kalpui time ni ti churin helna meka kano pon thin tak ang khanin Karak Island hi Iran tan chuan an lifeline poimo takania rampona an thon chuaza asum kwa vel an song bol na chu Karak Island mun hi nia thliarkar tuina hual mun ania hi US hian an thunun ani chuanin Iran tan chuan a poi thei viau dona chumi la a thunun thei tur chuan US hian ground troop te atir mai thei ti kha media tam tak ten an lo puang to nge a tuna hian sipai tha Marine te hei tuna po 82nd Airborne Division na tangin sipai thanem takan tir le don ania chung ho chuan in ground operation an kalpui mai don em ni ti rin helna lian taka ombel le mekani kan hria tangin US hian in Iran a beina hianin fighter jet a mangna sa a bom a thlak na sa a bom sang ko borvel jet hi a thlak to nia soyani a military target US ringotina abe hi sangkwa atling to nia soyani chungjinga chuan IRGC headquarters building te intelligence mun an sites te ballistic missile mun te missile defense system hun te military manufacturing le Iranian Navy vessels te chutiang chuan na takin an bei hania Iran Navy vessels phei chu zatel an kap cheto ni in US Central Command thu puang tu khana soi ani puan don hi chuan puan tur tam taka oma kan puang seng lo hi hani deuh ber mai hei Marine sang ni zan hi zet Middle East atir tur te po kha an thleng to mai thei hei hi an thlen le thlen lo hi media te hian an tar lang lova karkalta tang khan helai Middle East pan hian an ron chuk thla to a an thlen le thlen lo hi report thar ra om hri lovani heng ho nuwa hian kha tu na kan puan tak 82nd Airborne Division na tangin sipai thanem tak iwasun atir le don ti te ani le ta zela indona hi atop ngai don emoti line sipai ral thuam iwasian ala cha bel so mai chu nia enge thingzel don hriat cha kom hriat hupur om taksi ania khovelin kan tur mek chu nia hei India ram ke ni Mizoram angei te po gas har satna he indona hian a thlen mek chu nia
indona hi akal chho zela ni phei chuan tun aya har satna lian zawk hi kan tok lawang ti po soi thei lovani ang po ni sela Donald Trump hian he indona hian US ham thatna awangin asipai te che talak tir mai nge nia ti te po chu rinna lian tak om chhota ania helai Strait of Hormuz le oil gas chungchanga Iran chuanin US tan present lian tak pek tur nei ti te atong kam mania Iran lam hi chuan engma US nen in biak na omlo anti thung ania engponi se thil ni dan tak hi kan la hre thuai turanga yang thu thar thil thleng thar a om zela he channel kaltlang hian in lo ngai ven zel don nia tu tok le photang